Samuel le khabu pakhat na Elkanah le achung te silo khua an kal Ephraim tlang ram ramathei Mizafim khua chuan mi pakhat a awm a hming chu Elkanah ani chu mi chu Jehoram fapa ani a chu mi chu Elihua fapa ani a chu mi chu Tohua fapa ani a chu mi chu Ephraim mi Zufa fapa ani tin nupui pahnih aneya a pakhat a hming chu Hani ani a pakhat a hming chu Penini ani a tin Penini chuan fa te aneya Hani ero chuan fa te anei ve lova tin chu mi chuan khua atangin silo khua sipai ho telalpa betur le inthoi turin kum tin han kal thina chuta chuan Elia fapa te pahnih Hofnia le Finehasa lalpa puithiam te an oma tin Elkanah inthoi ni alo thlen chuan anupui Penini le afapa te le afanu te zong chu chan ro asiama Hani chu hmangai em ase lalpan fa nei thei lova asiam awangin chan khat chaw asiam sakafa anei thei lo awang alunga ina tizual turin ama ertu penini chuan alo deu so thina tin chu tenga kum tin ati awangin lalpa ina han kalapiang chuan alunga ina chu alo chaw tho sak thina chudi chuan atrap a chaw po a lova tin a pasal Elkanah chuan hena Hani engatinge itra engatinge chaw lo engatinge ithin anat papa som ai poin tan ka thajok lom ni ati a Hani le Elia chudi chuan silo khua chaw an anin zo chuan Hani chu athova tin puithiam Elia chulal pa biak in kong ka ban bula athutna chuan a thu a tin Hani chu ril ru amangang mai lalpa hnen atong trai lung chet takin atrapa tin thu atiama o sipai ho telalpa iboi nu tlom zia himin hriat sak tak mewa min hriat renga iboi nu himin thei ngil lova iboi nu hi fapa ipek chuan adam chu zong lalpa ka pe ve thunganga alu po me reng ani lawang ati a tin heti hi ani a lalpa ma atong trai reng lai chuan Elia chuan hui phun chu lo chin chia Hani chuan rel ro in asaya a hmui chauh a phua a aw chu hriat ani lova chu wangin Elia chuan zu a rui ni in ringa chuni chuan Elia chuan hena engchen nge rui renga yawm dawn le iwain chu dah bo ro khai ati a tin Hani chuan ka rui lova sin kapu hmeichhe lungai top khawk kan hi a wain po zupui po ka in hau lova lalpa ma ka ril ru ka phur zo kani iboi nu hi beliela fanuwa pulul suang che karil ruwa khatliam kalung ni lo na le kalung ngai na kasoy ni hiti na changa tinalia chuan thamuang taken kal ro khai Israel te pathian chuni thil dil chu pechero se ti in changa tinani chuni chia lo nu hian mit lo tlung ro se ati a chuti chuan mei chia chu akalta a chaw te a e lungai mel aputalova Samuel pian thu le hlan thu tin zing taka an thova lalpa chu bia an ho a rama khu a anin chu an thleng le ta a tin Elkanah chan na pui Hani chu apo latin lalpa chu na ni chu a hre renga chu ti chuan heti hi ani a Hani chuan naw apa ya tin ahun alo thlen chuan fapa hringa lalpa ka dil ani ti ina hminga Samuela asa a ti chuan Elkanah le achung te zong chu lalpa hnena an kum tin in thoi na hlan tur le athutiam hlen turin an kal chhova Hani ero chu akal chho ve lova a pasal hnena chuan keizong no pangin hmute hnek aban ma lo chuan ka kal chho ve lova nge chumi hnuwa chuan lalpa ma a in lan theina ka hruai anga chata chuan om reng to dawn nia ati a tina pasal Elkanah chuan hena thra om iti apiang chuan tiro an hmute hnek iban tir thlengin omro ama ero chulalpa chuan thu chu ti hen ngei ro se ati a chuti chuan hmute hnek ban hma lo chuan hmeichhia chu a awm ta a fapa chu ante a hnek tira tin hmute hnek a ban tir chuan changphut e fa khat le wain saidoi khat kengin sebawng pathum nen a han hruaia silo khualalpa ina chuan a kalpuia naupang chu ala naupang hle a tin bawngpa chu an tala naupang chu Elia hnena an hruaia tin ani chuan o kapu inuna chalin ka soye ke chu e kapu hemi hmuna ikianga dinga lalpa hena tong trai hmeichhia kha kani nge ya he naupang dil hian ka tong trai ani a tin lalpa chuan ka dil chumin peta a chu wangin ke poin lalpa hnena ka hlan ani adam chung zonga lalpa tan hlan ani ati a tin chuta chuan lalpa chu an bia a Samuel le khabu pakhat na bung ni na Hani tong trai na
tin hani chu atong traya lalpa chunga ka thin lung alom ema ka ki che lalpa a choi moi na ka mel ma te chunga ka ti zawin oma I chandam na chuan ka lom ema wangin lalpa anga thiang hlim hi anum lo nangma ang reng anum si lo kan pathian ang lungpui reng a hek lo chutit taka chapovin thu sei to sula inka atangin tongchal tlai reng chak su chuak su se lalpa chu fin na pathian ani si a ama in thil ti te buk fel thin mi chak thalngul te atitlia ka petek te tai chu chakna a hrenin a oma tlai puar thin te chu ei tur zongin anin hlo fata a real tram thin te chu an chol ta ani ching chuan pasari a hring ta fa tam tak nei nu chu a chaw ta lalpa chuan ati hlum thina ati nung bok thin thana a chuk tir thina a hruai chuak bok thin lalpa chuan ati re thei thina ati hosa bok thin ati tlom thina a chawi sang bok thin vai vurata re thei chu a kai tho thina pachhia chu ek durata chawi kang thin million te hena a om tir theya ropuina lal thu thleng an chan thei nan leilung ha chan chu lalpa ta ani a khovel chu a chunga a ngat ta si a ami thiang hlim te ke chu avenga nga misual te ero chu thimji nga ti ngoi thiepin an omang sakna chuan tuman an ngam don silva lalpa beitu te chu an ke somang wana tanga khopui ri in adawang lalpa chuan kolkil thlengin ro relanga alal chu chakna ape anga asiak thi ki chu choi moyang ti in chudi chuan elkana chu rama khu a ina chuan a hu ta a tin no pang chuan pui thiam elia ma an lalpa rong chu a bol ta a elia fapa te tin elia fapa te chu belia la fapa te an nei a lalpa chu an hrelowa tin mi pui te la ka pui thiam te ti dan chu mi in thoina an run hlan hian sachum lai takin pui thiam chhel ho hi sathur na thir kut zum thum nei mi kengin a local thina tin bel rong zaw emo bel dot nei emo bel khai na nei emo bel emo chung chu azup chuna tin chu mi sathur na zumin aron thur chu azong chu pui thiamin ala thina ni chutiang chuan Israel mi chutak local zong te lakata chu silo khu a chuan an lo ti sak thina ani athau chu hal ma in pui thiam chial ho chu local in thoya hna chuan pui thiam ta na hem min tur sa mi pero isa chhum chu adu lawa a hel adu ani ati thina tin mi chuan hna athau chu hal phot mai sela tin chu mi zaw chuan inun nain adu zat iladonia an lo ti te hian ani chuan nilove mi pengal turani min pek au chuan kalui rengang ati thina ti chuan tangwal te sual jelal pa min muin alona sata maya mi te chuan lalpa hnen in thoina hlan te chuan ngai ne pha ta si a silo khuwa samuela aumta ama ero chu samuela chano pangma ni selapuan zai sin puithiam kor ha in lalpa ma a rong abola tin chu lo po chu anuin korfual te thui saka an kum tin in thoina lan tura pasal nen an kalin kum tin a ken sak thina tin alia chuan elkana le anupui chu malasoma lalpa tana in thil hlan hi hemhei che thla hian lalpan rul cheu ro se ati a ti chuan anin lama an hota a tin lalpa chuan hani chu akana naw apaya fapa pathum le fano pani a hringa tin no pang samuel chu lalpa ma chuan alo sei lian ta a elia le afate elia chu alo tar ta hle maya israel mi te zong chunga afate thil ti zong le in biak na puanin kong kobula rong bol tu me chia te an lo mut pui thin thu te lo thri a ti chuan an hena enga tinge hetiang thil in ti le heng mi zong atang te hian in thil ti dan thalo te kalo hria ani khai ka fa te u in chan chin kalo hriat chu a thalo lam tir ani lalpa mi te chu in bo chia tir ani mi pakhat midang chunga asual chon pathian in ro arel sakanga amma ero chu mi lalpa chunga asual chon tu in ngen puyang ati a chuti chung po in an pa thu chuan oi du chuang lawa chu wangin lalpa chuan an ma ani chu ti hlum atum ta a tin no pang samuel chu athang lian deuh dewa pathian le mihring du zong in a oma elia chung te chung chang hril lok na tin elia hna chuan pathian mi pakhat lo kala a hna lalpa chuan heti hian ati aigupta rama faro boya anom lai khan in thla tu te hna khan ka in lar ani lom ni tin Israel nam zong zinga ta ka mai cha ma kala rim tui hala ka ma pui thiam ko haturin ka pui thiam tan amma chu ka rot ani lom ni
tin thla tu te chu Israel mi te haral thil han zong ka pe ani lom ni engwangin nge ka omna a hlan tura ka ruat kan hne in thoi na le ka pula thil han su in ra be a keima aya ifa te choi moi zo kanang ma ni in ti thau na na ka mi Israel te in thoi na tha in man ni ti in chu wangin lalpa Israel te pathian chuan ke chu ni chung te le pa chung te chu kum khua in ka ma a in amang chu ka tinge maya ati a nima selatu na hian lalpa chuan in top lovang mi choi moi piang te chu ka choi moi yang mi musi te piang te chu ka ngai ne pan ni don si a ngai te iban te ipa chung te ban te ka tan ni chu alo theng don ta i na tar ku na dam reng an lovang Israel mi te pathian in nei nun na ala pe khuna te chuan ka omna ina tur na ilam buanga tin i ina chuan tar ku na dam reng an lovang tin imi kamai chama ta ka ti bo lo tura chu imi ti kham tur le iril ru tilungai tur ani anga I ina lo piang te chu an wang lai takin an thi zelang ini fapa te pani hofnia le Phinehasa chunga thil lo thleng tur chu tan sin chiana ani ang ni khata an pani in an thi ve ang tin pui thiam rin tak katan ka din thale anga chu chon ka thin lung le ka rel ru rem zong in ti anga tin chung ko het taka ka din anga kum kho in ka riak thiam ma chuna omang tin heti he ni anga I ina la zong te chu tangkarua le chang dilin an kalanga chibai an bu kanga chang tlem tal e tur ka hmu the nan pui thiam na eng emo min tho ti ro khai an ti ang ati ani ati a Samuel le khabu pakhat na bung thum na Samuel hne na lalpa a in lan tin no pang Samuel chuan Eliam ma chun lalpa rong a bawla chung lai chun lalpa thu chu thleng khat hle maya alanga in lar na te om lova tin heti hi ani a chung lai chun Elia chu ma hmuna amut lain amit athim to dewa khua amut thei to mang lova pathian khon var po alami ma in pathian bom omna lalpa biak ina chan Samuel chu a han mu a lalpa chun Samuel a kova ani chun heta hi ko om ati a tin Elia hne na chuna vatla na an hne na heta hi ka ome min kova ati a tin ani chuan ka kawla vache vamule to ati a ti chuna kal avamule ta a tin lalpa chun Samuel chu a kawle a tin Samuel chu a thova Elia hne na chuna kala heta hi ka ome min kova ati a tin ani chuna changa ka kawla vache ka fapa vamule to ati a chung lai chun Samuel chuan lalpa chu a hrilova lalpa thu a hne na puan alani bok lova tin lalpa chun Samuel chu a kawle a chu a voi thum na ani tin athova Elia hne na chuna kala heta hi ka ome min kova ati a ti chuan Elia chuan no pang chu lalpan a kawani ti alo hreta a chu wangin Elia chuan Samuel hne na kala vumole ta la a kawle chuan lalpa thu soiro ichi hloina ngai thla iti ani ang chu ati a ti chuan Samuel chu hmuna chuan avam mule ta a tin lalpa chu alo kala adinga ama a ko ang khan Samuel tin a kawle a chuti chuan Samuel chuan thu soiro ichi hloina ngai thla ati a tin lalpa chuan Samuel hne na ngai te Israel roma hian a hria piang te beng a khing ni a thong zong takin thil ka ti don ani chu mini chuan a chung ko chung chang thu ka soi zong chu a bulatang na top thlengin Elia chunga ka ti don ani afa ten pathian an soi chiat na sual chu hrengreng po a khap lo awangin a chung ko chu kung kho atan ka ngai tu adon ani ti ka hril to si a chu wangin Elia chung ko hne na chuan Elia chung te bo chiat na chu in thoi na in emo thil hlanin emo engtika ma ti kian thei ani lawang ti in sia ka sam to ani ati a tin Samuel chu jing thlengin mu a tin lalpa in kong khar te chu a honga chu ti chuan Samuel chuan chu mi in lar na chu Elia hria tir a hlau thonga chu ti chuan Elia chuan Samuel chu a kova Samuel ka fapa ati a tin ani chuan heta hi ka ome ati a tin ani chuan eng thil nge lalpa chuni hne na asoi le kalaka eng ma zep su o in hne na asoi zong chu kalaka zep inei chuan ichunga pathian in ati tin ti sela chu aya na sa po in ati a tin Samuel chuan eng kim a hril fai ta veka alaka chuan eng ma zep anei lova ti chuan ani chuan lalpa ani alom tha ati ang zelin tiro se ati a tin Samuel chu alo thang lian deuh dewa a hne na lalpa a zela a thu reng chu leilunga aluan ral tir lova ti chuan dan atanga ber seba thleng raka Israel mi te zong chuan Samuel chu lalpa zol ne tan ti nge ani ti an lo hreta a
tin lalpa chu silo a chuan a in lar le a lalpa chu thu in Samuel hnen a chuan silo a in lar ani si a Samuel le kabu pakhat na bungli na Philistia hovin thuthun na bom an man tin Samuel thu chu Israel mi te zong zing a thang chuak ta a tin Israel mi te chu Philistia mi te do turin an kal chuaka Ebenezer kianga tan mun an khuara tin Philistia mi te chuan affect a tan mun an khuara tin Philistia mi te chu Israel mi te dang turin an lo in zar phara tin an han in be chuan Philistia mi te ma a chuan Israel mi te chu an tlawm ta a in do na hmuna chuan sipai sangli emalai an thata tin mipui te chu an riam hmuna an vakal chuan Israel upa te chuan engwangin nge voina hian Philistia mi te ma a lalpa chuan min ti tlawm ni o kan hena oma kan hmel ma te kut ata min chandam turin silo ata lalpa thuthung bom chu e han la ang u an ti a chuti chuan mipui te chuan silo a chuan mi an tira chuta ta chu chirup ho chunga thu sipai ho te lalpa thuthun na bom chu an valata a tin pathian thuthun na bom an lak na chuan Elia fapa te pahnih Hopnia le Phinehasa an tel ve a chuti chuan lalpa thuthun na bom in an ria hmun alo thlen chuan Israel mi zong te chu ring takin an au dur maya lei te lampo an hmor ri dur maya tin Philistia mi ten an au thawm an hriat chuan Hebrai ho ria hmuna au thawm ri ta dur mei chu engti zia nge ni le an ti a tin an ria hmuna lalpa bom alo thleng ani ti an hreta a tin Philistia mi te chuan an hlau ta a ria hmuna pathian alo kal ta ani chu an ti a kan chung apike tun hmalama chu tiang awmai silova kan chung apike chung pathian te kut chak tak ata chu tuin nge min chandamang chung pathian te chuan ni agupta mi te thalera hrichin re nga ti hlum tu kha o nang ni Philistia mi te u in chi a hloa an ang khan Hebrai ho te chi a hloa in lo nan chak takin ula in timi pa ra u in timi pa ula beizel ra u an ti a ti chuan Philistia mi te chuan an beya Israel mi te chu an tlawma an puan in lam threwa an tlan tam vek maya an that na sa em maya Israel ho zinga sipai sing thum an thi ani pathian bom po chu an lak saka tin Elia fapa te pahnih Hopnia le Phinehasa te chu an that boka Elia thi thu sipai zinga Benjamin thla mi pakhat atlana puan te tet phung le alua leikai lua min chu minila la chuan silo avathlenga tin avathlen chuan ngai te Elia chuan kongsira athutna thu chungin alo thlir renga pathian bom awang khan aril ru in akhura tin mi chuan khuwa han thlena chanchin chu han sei chuan khuwa in an au ta chu amaya tin Elian an au thawm alo hriatin chu rimur chu engri ziange ni ti a tin mi chu manmo takin avakala Elia chu varhila Elia chu kumsam ko pariat mi ani a amit athim to a khuwa amu thei to lova tin mi chuan Elia hne na chuan sipai zing atanga local kani hi voina hian sipai zing ata lo tlan kani ati a tin ani chuan kafapa eng angin nge thil aum le ati a tin chanchin ron then tu chuan changa Israel mi te chu Philistia mi te ma chuan an tlan sia a tin mi pui zinga in thana na sataka boka tin fapa te pahnih Hopnia le Phinehasa po an thi a tin pathian bom po an lak sakta ati a tin heti hiani a chutia pathian bom thu a han sei zo vele chuan Elia chu kongkhar bula thut pha ata azang thalin tlu a ngong atlia ka thita a ama atar to in ain zo to lovani ti chuan Israel te chunga kumsom li ro relani Phinehasa nu pui thi thu tin amonu Phinehasa nu pui chuan naw apaya ashin anai to hle a pathian bom an lak sakti thu a han hriata apu le apasal an thi ti a han hriat chuan akai ku na naw a hring ta a ana chuan arun nang tangal si a tin a thi don tre pa kianga ding hmeichhia te chuan hne na lausu fapa ihrin ta khi an ti a nima sela achang hau lova angai sakhek lo tin ro puina chuan Israel chu santa ti in no pang minga chuan ikaboda asa a pathian bom chuan lak sakta a apu le apasal po an thita si a ro puina chuan Israel chu santa pathian bom chuan lak sakta si a ati a Samuel le khabu pakhat na bunga na Philistia mi te zinga thuthun na bom a chuti chuan Philistia mi te chuan pathian bom chuan la a Ebenezer ata chu Asdod khu a an kalpui ta a
tin Philistia mi te chuan Pathian bom chu an la a dagona biakin an la luta dagona kiang chuan an da a tin Asdod khua mi te chu tu zing taka an han tho chuan ngai te lalpa bom ma chuan dagona chu a hmai le si in lo thuder maya ti chuan dagona chu an la a om na huna chuan an da le a tin tuk le zing taka an han tho chuan ngai te lalpa bom ma chuan dagona chu hmai le si in a lo thuder maya dagona lu le akut pha bor king ni chum chu kongkabula chuan alo lum reng maya dagona taksa chau chu alo om tam maya chumi awang chuan dagona pui thiam te dagona biak in a local thin reng te point Asdod khua a dagona kongka bul chu tun thlengin an rap ngam lovani chudi chuan lalpa kut chuan Asdod khua mi te chu a del ta hle maya chiatna a thlen sak ta hloma Asdod khua le a che vel te chu ngotin a hrem ta boka ti chuan Asdod khua mi ten chu tiang chu ani an lo hriatin Israel da Pathian bom chu kan hnena reng te su se kan chung le kan Pathian dagona chunga akut thlak ana mai an ti a chudi chuan Philistia lal zong te chu an hnena an ko khoma Israel da Pathian bom chu engtim nge kan ti ang an ti a tin an ni chuan Israel da Pathian bom chu gat khua avakal pui ro ti in an changa ti chuan Israel da Pathian bom chu an vakal pui ta a tin heti hi alo ni a chuti an kalpui lai chuan lalpa kut chuan khua chu ri boita nuai maya khua mi hring te chu alian te in a hrema ngot na hri an chunga alen tira ti chuan Pathian bom chu Ekron a an thon le ta awathlen chuan Ekron khua mi te chu Israel da Pathian bom chu keima ani le kan mi te ti hlum turin kan hnena an ron la ta ti in an out chi maya chudi chuan Philistia lal zong tha chu an ko khoma Israel da Pathian bom hi kalbo tir ula keima ani le kan mi te min ti hlum lo nan awm hun pa nga ya kal le ro se an ti a khopum puya chuan thina khop boi nuai na ha oma Pathian kut chuan chu khua chu adil hle mai si a tin a thilo te chu an ngot hloma ti chuan chu kho out hom chuan van khi a han thlenga